ka pangking le lam ziak tu je oji bung khat na mate ipaso mate na omchu isheviawem ataksa chaklo o chuan ka hnu ka tiu tlata ka chang mai thailo ka bel no lai chu ka not chunjum mulmula ka shoka no tuam tlet chu thianin ka khu khar khara ka wa hoi pheya in thla run mel takle mel dang la pamilo en tu ka nu chu ka mel rana tulai hian adam thalo hlea na po thok meulo paso mate na omchu hre chan tur ka nei shan lawa masema kanu hanom bu san chu ka hre tak zet thung hre shan love mase school chu bang to mai la poi ka tilo sin chuani bula kom theinga rem rem ka thok ve mai nga kan ngei big nang ti in ka bel no lai chu luk le zualin ka nota kanu chungoi tak renga wangin ka wa mel le thina ka thleng sil lai chu ka tleu zum zunga ka ril ru chu keima to ka abuai viau mai karkalta mai khan kan exam result chuaka pol som chu sekhena ka pass we ya ka thian tiang em chuan ti thalo mai la ka hlim ve viau mai ma se chu ta ka ril ru ti boi le tu chu kan khuwa hian higher secondary school zerna turum ve tlat si lo lai hi ni kan ril ru boi lai takin paso mate ser chip kalin menun tlo koi hlo maya ka pass min lom puinan poisa te powin pe ve nge nge meron tlo tum chuan ka zir zom dan tur vela anti ti na sakhopa pasoma te hotlang nu zan ni na vela numa pui pasoma nu puin min lo bia an ne na turin meron soma kene chon rei lo te kanin bia ka nu ne ne ro anin berei viau ka kut hu chu ka shul mol mola ka nu bula ka wathut phei chon uluk deu thil ngai tu ni om tak hian athil ti lai chu lo ti mol mola amazing zial sa chu tron tura la khomin kamal chunga ka da ka tron zui ngal mol mola kalzom theila chu ka ti khop mai kanu chu ka enzoka amazing zial lai chol meu hian milo ena ka chan mai lo uwangin alo tong zom le a izir zom lo choni ma hun tur ka ngai tua a o cho tham chiaka thian khar khar in asoi zom le a itan po thazok dona engkiman tum sak don chea an soyang takin an fanuang chin an en don chea karing hlel haulo ipa po engkiman du sak em tu an unaw pang chi en tu nia ke kalawom hu na po nang ma inen kola tur na te poila zong venga po som thleng chawi kal chuna harsalu tu kang atia kamit tui chu atlang mai lo nan kamit chu ka khap fok foka ka nei chun ngoi ngoi kanu hi chan turang hian suang to pokala suang to chin ngam ngai lowa kamu manga min lo thi san pon ka har chu chun ka ngai the em ema ka vakwa sat sat thina ka trap chuak vo thina ni sia hetiang zonga tong hi chuan ka in sum the meu thin lo ni ka pa hian pol thum ka ni line motor accident in min boral sana pachatak le anarin om em mi ani a pasoma driver ani thin ka pian ve ma da tang lo thok to ni a pasoma nen phei chon u naw ang mai ni nen thin ani ome accident hian pasoma airport ta thla a hole lamani nge nge ya chung te wang chuan pasoma te chu ko hian min thla thlam ngai me ulowa ser chip laman ron kal hi chuan kan khuan ron peng ram ram thin kongkaron kik thoma wang chuan ka phudeu zoka lo lu ro u kanu na ti nu loka umaru ta te thian hawan lo lu ta mezel an ron leidon ani karing ti hian an mezel ron leipa hen ron leng ve thina kanin leng nei ve chun ten ni thin an ron len chang hi chuan mezel min tron pui tu anom lai ti in kalo chhor tangkai ve thuai thuai thin umaru ta te ho chun ti ti borbora ni za thlak tak tak le nula chelo chan chin ten soya achang le kho theno main khel chung chang ten soi le ri thina an ti ti chu kepon kalo zom ve zeu zeu boka an mezel tron sa chu saranga kein athun mol mol bok khoi kalo charang tia uthan ten lo ban chuan bati nen kamezel thun sa ho chu ka pet thuaya zanin chu kanin dai viawa alo momang reng zok viau mai dariat le chan ve vela thingpui kalum saka kurtai nen ka vachopa sangwi chu o nu pui tla kania lo la tlang walin la chu tu man an chang la wang mole o jeria chane lo ti ve nge ya ningot mai idu to chu chua mai mel silawa mase upar te ba ka mel tha kan kunom le nem le facebook si tin ke lo chang ve wata upar te nen hian an le nei che lo na chon puk lok ve a
palai ne na indor vel meka anin nei thuain karing bok kanin lengte ho tur chu zuin numar hruaite dora me zial dain ka kal ve nga la in lamak kol ringot ai chuan kon veng dor nge chu hralte polo kal zo ka ni tinin ka da ve zia thin ipite na se khup thurun lam halte o kanunati ewangin ka kal koile ria ka pi chu lo mu to a pute te nu pan lo lamenga kanu hi apai lam ha that me lo wangin se khup thur chum tur hi putian lo hon sak thina azia viau to a tuna hian na ti le dewa narim po tho puingam me lo ani ka hole chuan kanu chu lo in da fel diam to a kan chet vel la mun chu phiat le thuak thuakin muturin khum lam kan pana pani chau kho sa ti taka kan ol sam viau thina kan panin khum khata kan mudun mai bok munna chuan aizola zirzom lam bok chu kan soidu na atopa chuan ke point thutluk na ka siam theitain ka ria zinga chuan ka thoma khop maya chuna ka thianu nen rora chut kan tumle wangin ka in ma khwa ve dewe ka tia in suk tur omang ang ka in suwa chuat te po kanot nga la kanu lo tho chu me chuan ke chu ka rile lo tram hle to choi kham chuan thianu som te te in lam ka pan thuaya ka kal chu ma chuan kanu chengma lo ti lo turin ka changun viawa alo chet ha ka hlo wanga zingkar bo sui lo che zum zum kha kania ka thianu te in ka va thlen chuan alo la buai khop maya in siam sa vekin thom no lo thlep mol mola an la chang cheve boka upa berani bok nen ka thianu hi chu fel lo thei lo tin huna hena ding ka ti ve thin oi sang boi lo thulok ro hei kalak lo lutuk ti pain man mo mel takina thom no thle lai chu chun zom le mol mola man mo lutuk du su tin ka thle pui ve ngal mai boka chutia ka pui ve ta ka chuan kan zo har lem lo nu thle sa ho hi lo da thave to mai ru o sang boi lo thleng to bok sia ti in somte chu aw lang langa ole ole kalru ti in somte nu chu somte te nau pang berne chon in thiana pin de na tangin an lo chuaka meste chu a in thiara ni mel ke korpo haloin lo pen chuak thewa hiwarwar chu hen aw tang boi aron terewa ke na ke kor halo chu ka lo fiama anui hak hak mai ka thenu ne jon kanin zui chuaka ka bana vuana ke in kan ro ra chut na tur tu bok pani ka kenga padonga te kot kan thlen chuan ro ra chu ve tu nu tling then khat lo ve nual to bok an fa te ro te ho chun lo tlan kual nak loma voin chu kan ri le lai don ani mel viau ka thenu nen chon am mani ya kan chut sa chu kan rut khoma lung chun nuam deuh hlek tu te la khomin kan ri dun ve rak mai ka thenu chu pasoma ten an bula turamin som thu ka hril chona phul hluta mase ka hrebik lo le kalzom lo pupui ka tivak lawa tin ka thu soi chu ka tlipa rem sang pui i a lutuk ati deuh chiama ka phuna saviau nge ka tubo von na kuchoron man betin min en kara kal nge ro ke chu din hona chon tingila ka kal nge yang i zirzom theidona chu po khopuya le ngal i ma khwa tur te ngai tu la i zirzom thei chon na enga mote po be seyom velom ka van lom pui che ka kalzom ve chak lutuk ka thianu chona tile borbora ka din huna cheviau mo ka ti line ka din huna din chak em le du sak tu ka dona wanga min lom pui em tu chen nu som te ka ne ya adin hun ka clear chuan chung ko pa berena uap na hnuai an oma van nei ka ti em zok thin ramrot sanga alung leng om mange ka thenu na lo ti le chuan atnunga ka lo chung re deuh zota anui zui hak mai ramrot sanga ka thenu ve tho ruat pui u ni ya ke ni ai chuan upa dewa somte nei hi chuan anin ngam ema wangin ani po hian ramrot sang ti ngatina ko thin poret kani lai tang khan min ngai zong em thina voi ni lai min bem to a kala ka tanga abe se nga mu lo wangin tuna chuan kho thenum no la nen ani ngai zong ta nin ka ria tlai lama rong bol man turin kan hoa ka ho chuan kanu chuan mei zela lo khoile mol to a numa pui te ne na nin biak thu te lo soi siama a phur mel riawin ka hrele ngal chutia ka ombo don ti chian ta ka chuan ka thenu chuan a hu phur leang loya kalla chu ka du pui che ma se ka ngai don lu tuk che a shom ka tilok atile thina ke pon ka ngai don lu tuk ani ba ka din hun the thiam tu thian ka nei to hau lawang ka ombo tu thu ka pi ten an hria chuan ani na kan nu fain choya min soma puten ar min tal saka ka pi chuan min zil ve kewa te wani po kalzom ve turin kan tia a pe ta silawa
nang tal chuan tha deuh in zuzir dawn nia ka pi chuan a ti a tewani hi pute fan u pa ber ania ke ai kum khatin a naupang zawka mase kanin pol rual thung a chan po pite hian kan te lai tang toina el puyang hian min en tlata kanin pol rual lo mula hlawa a bo kan tir tarenga thiam lo hle mai la tewani hi chu ke ai pona thiam lo vele chonga pite hian rin po a hring na sa tingaina thlot hi am lo ve em ani aizola ka chukmani chuan minin siam pui turin somte lo pheya kanunen kan pathumin ka thomno ken turte chu kan siama ke chu ka sit sot thei meu lo thomno ka nga viau lo wangin bungro ka nei tam don lo hleya ka nei ve chuna a tha tha kan thlan chu le phei chon nga lo tak kani tlailama po somte chu choi ve nga la riak turin ka soma a han o zet to nu anu nom lo wangin anaw te kil koi turin a hole te zokani zirtomnia aizolam kapana khuwa thiang nuam hle a sumotok vera chon dak chuakin pon lama thingkung kan tlan pel zut zut ta chungte chu thlirin ka dak wawa mel tin chuan kan in kan khuwa le khovela ka tanei ve om chun kanu min hlatira ka thian thaber somte nen kan kar hlatalu tuk tur te chuan min tin niam rui mai khopuya chuan eng tiang takin nge mian nun ka shelawa eng tiang takin nge nun phunga dang lamang ti te po ni khuwa ka hriat thei china khopui lam hi ka chuang kai tam lo viawa ka pa boral ma pol ni nge pol khat ka ni lai khan pasoma te nai ka kal ve to a fa pa ke aya kumli vela upa tur om patni an nei a phir an ni nge nge a tuna chon tlangwal tak tak an ni ve to nge yang kalo mu thlu niang ka har le chuan khopui chung traffic jam kara kan lo om meka kan chuan a motor chu sot lo deuh deuh hin a sit tel deuh chawni bera kan thil hmu ngai chu voi thum ve lai kan mel non manin karing sangboi counter ange bazar ai chukang udamiana kan driver chon lo dia bazar a chuk chuan kaldan tu te poka thiam don silawa ka ipte dar ba atang chuan le kha them phone number ka ziana chu kala chuaka ka hramai lo le udamian I phone ka lo hanglok mai don tin le kha them chu ka bia kan driver chon a phone chu screen lock khong mol pa in min ron pe a phone number chu chulutin ka dial zuya refe ka nga nuwa ozam khai le dam zet hian mi lo chona numa pui aizol kan lo lut to a ka ti ban deuh chara ka zam deuh nge mani ka o te chu loi rat mai o animo countera khan lo hak mai la inu nen ken loin be zo chi a tun mai khan I pasoma te pon local kha an lo thleng trepin ka ring aron ti zung zunga atong kama chuan min nga hlelari atela chu lek po chuan ka umati nuam huai mai countera chuan ka suitcase chunga thuin ka lo nga ka an rei phian mai le ngal ka epchi a nula rual second an thing ho chu ka thli renga khopui nula nge ngen mel tra me ma an vuna nal hlom le bok an nui ri le ham thina an nui chang chuan a chan thria turom si lo hian ka lo nui ve var thina engmati zong takhian ka lung an ti leng tlat pe ka ni chu mole pasoma te churinai takin an rei phiana han phone mai don line phone ka nei ve der bok si lo kabula puan than zuar chu a phone ho ka dil mai don ne muni o ka ti ro line ka dara chuan tuimo hian lo vuana sangboi ti tu lam ka hoi rolin pasoma lo nui var chu ka hmuwa ka ding zui deuh hluai bok ka bung ro chu tlangwal upato lam pasoma lo zui tu chuan zo mel zetina keng lopa motorom na lam kan pan lai chuan pasoma chuan ka chau lo te min zota min biak tlang ne la tum khop mai traffic jam a kan tang ti mai lo chu pasoma te in chu lo hlalem lawa gate nal cheta kan tlan luta ko zol zau taka hian pak that lo ti hria deuhin bike alo ding deuh nuaya kan chuan na motor chu gate chunga dinga ka chuk thuaya ka hmazona in lian pui kan khuwa in thaber poina tluk lo tur chu ka in wangwanga chuta tang chuan nu mel tha su mai thau ni si lo lian zai zui tak mai he lo tlan chuak chona miron nui var boka numa pui en yang ti ka ring hal mi bok kabula lo thlen thlak rualin min ku a ke ka lo ding mar ngal at mai thung I chawe mi rilte tram to em zona min zot ngal mola a mel chongai na tom thlot ani a nui var mel chon min ti tlang nel ngal em ni main ka sia driver in ka bung ro lo da chuan han khai mai ka tuma sangboi lo han ru kanon khai mai ang tin pasoma chuan in chung lama mit mei zuka numa pui ne na in chung lam kan pan la chuan miron throi na motor chu
in hnuai garage lama liam thlaroi ruaya pasawma chuan bike in hung hnok deuh lam chu a thlir vangvanga in chung kan lut che chu pon lam lan dan ai mai na lo ro pui zoka kan khuwa kanin nen ka khai kin phei chuan ka te roi ni berin ka hria numa pui chuan min be bor renga ka bana ku chota ka te khin ber chu a fanu reita ka hmu to lo ho le ta hi kang berin ka hria min en le ngoi thina kein ka lo ngoi nat pha em thung karampui kan naute hi ei tu rengam lo siam sak lo ro o ti in numa pui chuan chaukalama pana alo pheile har lo khop mai I chawom sia han thu ha dam lok lai pin dan tura ka hroi don chenia ti in ka ma chia chuan alo thu zuya numa pui ka chol zui data phone ka lo manglok don mi ka thlen to thu te ka no shilve ka du dewa ka ti chuan a phone min lo pe a ti khan lo ber o in chunga I ute no ma ka han ngai ven lok ange tin min kal sana kanu number ka meta kanu o ka hria rolin ka ngai zia ka hri chuaka kan khuwa ka ngai ngal vong mai bok numa pui lo chuk le nuwa chaukalama thil kan eya ka motor chuang pum nuam lo nen ke ei hlei thei meu lo pasawma le driver pon lo lut le to a thil kan ei chung jong chuan numa pui le pasawma in bia chu ka ngai thla a ka tong ve meu lo tlai lam chu lo ho har lo ula hei nula thar kan nei boka zanria tui deuh nen kan lo lawm aniang chu numa pui chu na ti a min eni na nui varvara ke pon ke lo nui let ve bok pusang moin motoron ena tuma ama berlo kala tummo maya ka om ve nge ngai om sia chumi zo chon ke chu karon ho mai donia pasawma na ti zui le a mani loka athara la mo ka ti pusang moi chu ti in numa pui chuan a thil leila chu ei zom le a thil kan ei zo chuan pasawma le driver chuan in zui chuaka ke ni numa pui nen in chunglam kan pana in chunga chuan sitting room zau deuh a hen tlangwal rual hin lo om khoma numa pui nen a kanin zui chho chu min lo en deuh thapa hei fanu thar kan nei nia ti in numa pui chuan tlangwal ho chu bia eri bin phal do nem pakhatin a lo ti chuan midang ho chuan lo nui ham hama ka ven lai chuan nui ve hau lova min meng tak deuh ra na min lo en tu chu ka hmuwa ka ven le zok ti lo chu ka hoi chuak ngam to lo hrim yu sang pu te thian ho an ni kha an class bang ron leng khom ani kha pindan pakhat takan lupa chuan numa pui chuan ati zungzunga sang puya ti chu fa pani mai ome atu ber khange ro ka hre hau lo thung ka pindan tur chu zau nuam veo maya engkim chu lo in rem fel thlapa parda le bedsheet te chu uluk taka mithiam takin an thlan niawm mai hian in choi em a dressing table nal zet uluk taka omzene ker chunga te chuan makeup alo in da sa thlap maya a then phei chu engtianga man tur nge po ka hrehlom lo keima nge in ke lo thlang khom hloma thomno lampang chui hak tok tur ka hre bok si lawa nakina kan lam bazar dun mai donia pindan ka thlir ko lai chuan numa pui chuan a lo ti a karin phak bakin min lo lom chu mak ka ti a lom thu soi ngai na po ka hrelo ka nuk te lama ula lo ma le lom thu soi dan tur po ka thiam lo ti in ka trap deuh treuh zo ka ni a khai ka fanuang cheng ke endon chenia ima mo chuan kim soi hre lo la fanu kan nei ve si lawa fanu thar kan nei anga kan ngai mi ania identify la chol hadam ro ti numa pui chuan min chu asana ka thomno de chu ka khai fela in bual turin bualin lama ka luta tep ka her chuan ka tre thot mai chunglama tangin tuin meron phu hu sera sawar tep zok ka lo onani mela sawar chu ka in phu tir senga a hadam thla huai mai thung ka in bual zo chu ka har song in ka hria in noyak han chuk mai ka tum chu ka pindan bula tlangwa thom ham wang chuan ka chuak mai ngam tlat lo ka pindan varanda lama ka sam ti ro tumin ka chuk tla a ka veilama balcony zau tak lam chu ka thlir pheya ka pindan balcony le veilam balcony in kara chuan kuvara kung liam tak hi dinga ana then khat in hlia deuh ma se le lam chu ka mu chiang thei viau tho mai ka sam chu ro mo khop maya in chunga lut le in dressing table ma chuan ka thuwa dar thelanga ka hmel lo lang chu ka han ena ka chau deuh wange chol chunga ro ra ka chut nget wang po ka hrelo ka thu thal maya damel cheriawin ka hria makeup pu chu ka en dan dana lipstick compact le foundation chu ka man thiam ve tu rom chun ni main ka hria dressing table kong ka chu ka nor tola hair dryer le styler then khatalo oma hair dryer chu la chuakin plaka ka vuang mola ka sam chu ka chem hawa a ro thuai bok
ka samro nu chuan le khabu boma le khabu pakhat chu lain khuma chuan ka lona kanu ne na kan khum ai polian zo kania mani phei chuan a zau du don khop mai ka pindan kong ka kik thoma chuan ka har zoka le khabuwa mai khuin ka lo mu hil dai chuni in banga sanain tar ka en chuan tlai lam dar nga alo kok wa to man mo takin ka thowa kongka ka wa hon chuan numa pui lo ni choi turin min lo ko hi lo ni a rong bol po pui hau lova chutia ka lo mu hil dai chu kain thlashung viau ani ma sabera tia tan chu na moi lo len ka ria thu pha ka choi mol mola nuam lo ka ti tak zet rampui omlom rong bol lam te chu khoi vek thina I chaw do ni karinga choi tur pon karon ko thadu mai ri lo cheni kha ati zung zunga chawka kan thlen thlak nu chon lo om deuh thap to a tlangwal ho zinga meng rum ber kha usang pu chu ni mai melin ka ria chawka nei chung zong chuan numa pui le pasom an ti ti charchara usang pu ne ne ro kan ngoi reng thunga pasom ate nu pai min biak chuan ka chang ve zeu zawa chu bak chu ka tong meu lo ka ma zona thu chu ka mel le zeu zeu thina ngoi rengin cho cho e ya hoi po hoi chuak ve lem lo pasom le numa pui chuan ka school kalna tur lam ten soya ka kalna tur chun soidana school thata kani ka ring hal deuh to pa ka phur ruang reng viawani len sang pui te una pon kal thina ikal venga thian thar te poi nei wat mayang pasom chuan an ti zui le boka ka ma zona thu chu tho thu ta ke kalo phuzok le ngala ani la chemiron mela a me lai ro danglam na pakhat ma omlo silmun lama pana akut sil chu rezui rak rak mai choi kham chuan uram pui chu thleng ka seng puya lo ti ve du lo turin min tina chu ka ti pui te thawani rampui chu kum som ni pasari om vel tur he ni a nula zaidam takle se fel thlep thlop tak mai ni kan ti ti du na atong du phian boka numa pui te na thona chorei to em ti te ka zota kumruk ve lai chu lo thok to ni ome kongen fa pakhat kha tia ka zona chu ka tim le dewa wa se fa panin dein ka she boxia pakhat chau ka mu boxi ni uram pui la chon min chang thadu phiana an fa pakhat jok erik zo than pui chu Delhi University a kalin economic subject ala ni ome zo thana chu a fel a hoi hom boka ke point ka ngai na jong takani anaw hi chu a chol deuh data hria chun jom chak taka government lai chuan min lo nui dewa sang pui hi chu tong tlema chual chuang lawa pase zo thana ka ngai na zo ka niang chu atia an nui zui vurvura thleng seng zo chuan sitting room a ka thu ve renga numa pui chuan ka phone tur po nak tu ka usang pui lo en ti tu thua soya katan anin hon emo wang hian han nial po ka shea anti anga piangin ka omanga anthil pek po nial lo turin karil ru chu ka siam fel te thlap mai dar kole chan ve vela ka pindan lama ka chawa numa pui te pindan chu in noya omo wangin in chung lam chu are hlea ka pindan le lama mi chu chua ka ni mela are tlok tlok mai tlai lama ka mut wang khange ka mut chu chuak lo hlea varanda lai chu ti engin le kha but chiar tur kala a puana siam pi pu a chuan ka thuwa zoite te a in then pain le kha bu chu ka chiara a to pa phe chuan mu chungin ka chiar tange nge a ka le kha bu chiar lai chu ka om chunga da in van lam chu ka thira ar selang pe un maya lung ati leng zol tak zet kanu ka becha ka zanin ang te hian alunga leng viawin ka ringa ama cheu na mu nge yanga amu hil to nge khuma alatal veang kabianga chuan ka mit tui lo lum thlapa pa ka mit chu ka khap sak saka gate bike lo tlan lu thom ka ria ka thowa thanglam chu ka en wata usang pu chu lo lutin bike chu ada gate chu khar le mulmula alo hoile chu kom na lama ron hoi chawa enge ka shet po ka shelo ka thupil ngal thuai thuaya ka le khabu chu ka thlau dai le ngal ka hoi thlangam to lova ma se lo la hoi chho renga ni te ro ka she thei ka om chu ka dom wangwanga phurang zai zai takani rei fe chu ka thohok hoka ka mit chu dinglam le veilama ka chet kwal ral rala ka pa ngai deuh ta tia ka thowa usang pui po lo om to lo ka le khabu thlau kha ka mu ta hau lo bok ka pia pin nan lai choron eng papa usang pui chu pin dan lu cheni ka ring in chunga ka lu thoi thuaya ka le khabu mol kha ka pin dan atang chon ka chu ngam to der silawa ama khana charani ka ring tak top mai khuma chon rizai po sin lawin ka mukom chala banga sana chekri le pin dan le lama thom om le thin chu
ka thom hriat chun ten ni zinga chuan daruk vela ka har hlola ka in phi har ngal zungzunga pindan atang ka chuak chu ka thil mu wang chuan kan nui ringota kongka bula chuan ni zana ka le ka bu thlau ngei mai khalo oma osang pui chuan lo char tak tak ani hmel chauka ka chuka urampui chuan thingpui lo chuang meka a thona la rei bik vak lo aniang ham bai bai chungin min lo bia ke na mi biak na chu nui varvarin ke lo changa arong bol chu ka puya pani ni chuan kan che po sot khop mai numa pui lo tho chuan thingpui ka lo pe vara chuna ka school lu na tu te po awangai ven tu thu soya ka phur ruang reng viau to mai ni lek chuan urampui bula ka oma athil te piang chu ka lo ti pui ve zela thianin ko mei tak ang mai kan ni to tlai lama rong kan bo zo chuan pangpar tui kan pe du na pangpar pot a hnim to te chu pot pa in kan ti ti ya gate chung lo tla nut wang chuan ke chu ka lo tim deuh hleka ni zana ka dan lak lo lutuk wang khan ka mo hre tlet pe kani kan tlangwala chuan a bike chu du da deuh hian a da a min lo mel zoka anui lawa a mela chuan dang lama om lo hrim hrim du to ka lemzia nui hmel le hlim hmel pu hau lo a mihring pui laka khongai na du sakna le laina na po nei lo hmel hi puwa anui lo chu thu hran mihring in kan hlau chang te mi kan hu thu ta kan hmel danglam thin ang kha ama chuan pakhat maum lo min kalpel uk to choron let le a sarang duma thil tuam hi min pe ya lamai lovin kalo en renga lata che ati chuan kalo phuzok nge nge a thil min pek chu ka kut pani in ka bana a thian te nen chuan ei chuak kilo ti donia tin urampui chu mela ani lo bu sok sok thung akal nu chuan ka tho chuak kham hama a hu hang na zia mai chu o engea urampui chuan ke thil ken chu lo mela ka kut var rot khopin ke lo hum chuni in ka shelo tin ka thil hum chu ka thla dul re re ya ka en chian chuan mobile phone nin ka hria pasomate nu palo ho nu rei vak lawa zanria kan eya phone chung chang te po ka lo soya lom thu te po ka hril ve nge nge zana chuan urampui nen chauka ka phone chu kan khoi du na ma se sim card po ka nei chuang lo ti vak nge na po ka shelo dar som vela ka pindana ka chowa lekha bu chiarin khuma ka muwa pona bike thom ka hria rolin ka thin phurang le zai zai mai ka lekha bu chiar lai da me win ka ngai thla chianga reivak lo nuwa ka pindan kongka chuan ron kika amak tak tak ka phule thau mai tunge ka tin deuh nok noka alo kik non le chuan ka chil ka lem khola lo hongte usang puya o ka hria rual chuan man mo dewin ka thowa kongka bul ka thlen chuan ka toile hrut hrut ang loya kongka chu zim te hongin ka bi dek deka usang puya ka mu ta ka phei chuan ka thin phu chu rang zai zai takani enge ni ta min lo en dana wang chuan ka tong top lam chu zui hleya sim card tin enga mani hi min lo pe ya kalome o tin ka ban wata abula hian ka zam riau zel ka o thleng na danglam kongka khar le mai ka tum lai chuan i wa thiam em ni ya ti ni main ka hria ka chan mai lo wang chuan ka kongka choron hong zawa alo lu lai te chuan che boi lutukin ke lo hnung tol sut sota khomoi phone chu lo la te ati lai chuan pindan sofa chuan a thuwa kalukham hnuai ka da phone thar chu bani nama ka pe wata ka pek lai te chuan min en lo hrim hrim ka phone a khoi lai chuan ka lo ding zum renga ka kut pahnih te chu omdan tur hreloin anin tuai ton seka ka hma thu chuan a khoi reyang reng viau maya engemaw set nin ka hria a phone a phora engemaw hi timol muala kein ke lo bi dak dak mai lo en ro le tin phone chu ken thei turin a ron leka engemaw hi min hril ve nge ya a thu soite chu ka benga chuan a luta ma se a chuak le ngal vek ni mai in ka hria a topa i hre thiam em mati chuan ke lo bu ve taringota a thowa kongka lama panzui vuta kalome o ka ti chuan a ding ve data a taksa in herlovin min ron mit sir dewa anui chuang pon ka hrelo a chotak hnuwa chuan ka phone chu kaina WhatsApp te lo da nge ya ka hon chuan chat pakhat lo oma number long ani ka en chuan usang puya number anin ka hria dot pathum hi lo thona ni china siam la ya a en sin na ni ka ring a dp a chuan ama ni om takhi hmanga ni tlatur thira a bike bula ding lai hi ni ya adang da in engemoti zong takin lunga ti leng viau bok contact a chuan kanu number ka save ngala han biak ngal du viau mai la amut to ka rin deu wangin ka battery lo
zing ka tho vele chaukalam ka pana kanu ka kol nga la phone thar ka nei thu te po ka shrila min lompui khop mai ka number chu ka thenu som te lo pe ve turin ka chabo choi khama chuan numa puinen ken bazara ka school form in pa in kan school tura te chuan min hruaya anuam dang dai khop mai thomno le phei khok tiang reng te po min le thau maya ka tan suman seng nolin ka ringa an thu oi chu ka ti tura ka ngai het me to chun thi le zo chuan an dor lam ka pana twins car arena tia chuan ken luta thok tu smart taka in thuam te chuan numa pui chu an lo ngai ven thuaya heng ho hi lo da tholok teu o ti in thil khai le ka thil khai chu ena tlangwal pani chuan ken thil khai chu nui var hen an lo la a pasom office lam panin ke ni kan kala office kan thlen chuan coffee kan in leria kan hodon chuan pasom a chuan phone hian tuimo bia a tlongte ipi te va thalok ro tin phone chu da zuya reilo te a ka aizol chupnia min lo hruai tu tho ka lo luta a hming ka hre chi nge in kan thlen hu chuan ka thil nei thar ho chu pindana ka da fela kan hak chin vel te po chuan keima ni lo riau hian ka in hria kanu phone ngal chuk in ka hril veya angoi wangwanga an thui oi hle ngai ni chu o fel deuh khan omla ti in min ron zil mol mai kanu chuan som te chu ka phone number te polo pe ve nge niang ka thianu chu min ron bia min ron biak chuan a ron phur khop mai zona min zot mol ani bera reife kan in bia kan du tok meu chuan darkar ni don kan loin beto ti ka hre chiani